Kristian Thalaite PAWL Mission Vengthlang branch a member kutte yakan program min lo lutsaka min lo thlir saktu zong zong te kanlal pa isu Krista mingin chibai kabuk cheu ani KTP kumpuan Thupui Pathian Hnaih Theih THUMNA Engtin Nge Pathian kan Hnaih Theih ti kan zir hodon ani Pathian Jakoba thiang lim ilongai thlangu Jakoba le khathon bungli chang sarile chang riat Chutichuan Pathian thuin rawh amaherawhchu Diabola dodal rawh tichuan tlan bosan ang chu Pathian Hnaih rawh tichuan anin Hnaih chu sualte in kutte silfai rawh rilru bulbal nei lo te in thinlung ti thiang hlim rawh sam somhni le palina chang thum le chang li thu lalpa tlanga tunge chowanga amun thiang hlima tunge dingang kut fai le thinlung thiang hlim neya rilru engma lo mai lama da ngai lova bum tuma checham ngai lo mi chu kan bible chang Chhiar te lalpan kan zawai tan malmin som sak theu se amen kan soita kan khanin kan Thupui tur hi Engtin Nge Pathian kan Hnaih Theih ti kan zir hodon ani zirlai ma sa khanin Pathian Hnaih ziate Pathian Hnaih poimona te kan zir to a tuna chuan Pathian kan Hnaih Theih dan tur kan zir hodon ani Pathian Hnaih dan tur hi kong tam takin soi tur tam ome amaherawhchu toite te in point rukin kan soi don ani pakhatna chuan Pathian Hnaih turin ko na chana ngai Pathian Hnaih hi mi hring ka ti tur chan vo ni ma sela abul taka chuan Pathian hatho awanga ama Hnaih Theih kan ni ti kan in hri ta poimo khop mai Engtin Nge Pathian in na atho kan ti chuan keimani kan thinlung kan ngai tu na Pathian in na aron thoka chu chuan alama min hip thina ni zona bungruk cha somli le palia chuan lali chuan pa mitir tu na hip lo chuan tu ma kan hena an lo kal lowanga ti Pathian kong na hi kong khrang kan dong thawa a bible thiang lim kan Chhiar mangte tin a fakla kan sak mangte a thu hril kan ngai thla ka tangte tin khovel le achunga a thil siam ro pui tak te in puan mangte in ani thei ni chu mai pi lama chuan kan hriat na bengte tin kan mu na mitte keimani kan Chhiar le tha hriat na mangte in pathian kan keimani a thua soi thina ani na taka chuan Pathian hian engtik lai po hian min ko renga keimang hi Pathian in min ko ani tia ko na chang tu le pom tu chuan Pathian an Hnaih Theih Pathian ko na changa a thu oi tura in pek na chu Pathian kan Hnaih Theih kong poimo tak alo ni ta ni panhina chuan sual kal sanin Pathian kan Hnaih Theih Pathian Hnaih tura thil tul masa chu Diabola dodal rawh ti hi ni Pathian Hnaih tur chuan sual kal san angai sual ne na kan inzom na kan chucha phot lo chuan Pathian nen kan inzom thei lo Pathian chu Pathian thiang lim bol lo na reng nei lo digna le takna in thuam ani chu wangin mi sualin a om dan thalo kal san angai ni sam jek tu chuan lalpa tlanga tunge chowanga amun thiang lima tunge dingang kut fai le thinlung thiang lim naya rilru engma lo mai lama da ngai lova bum tuma chham ngai lo mi chutina lo soi ni sual keimania bet tlat le min hual reng tu sual te hi pai thaila Pathian du danin omila Pathian kan lo Hnaih Theih adot le a chuan siam thar le na Pathian Hnaih tur chuan siam thar le kan mamo suakal sana alam kan hoi khan Pathian hena kan kira siam thar le na chang turin Pathian kan Hnaih lo ni mi hring rilru la du na te ni tina siam thar ani lo chuan sualin a hoi bo le thina ni sim ngai siam thar ngai mi hring kan ni
he kan rilru lul tak mai lung ang mai sakhi ti sa anga ne ma thak sak kan ni lo chuan pathian thiang ni ma kan ding thei don lo ama kan Hnaih Theih don lo ni galatia bungrup chang som le panga a chuan siam thar le na lo chu sep tang hi engma ani lova ser tan lo po engma an hek lo atiani workshop pakhata he thu hi alo in tar an ti thin lung ke chia ti lo chu thil dang ke chia eng po kan siam thale vek thai ti hi lali suan he na tlu ti la ama na ila he kan thin lung ke chevek to po hi atem pul a chan ti le thai ni siam thar le chuan pathian min zom tira pathian en kan leng du le thei ta ni palina chuan ni tin ma ni cross puin lali chuan thu akila mi puitam takina anzui lui lai khan mi tu po in mi zui du chuan ma ni hriom poisa lovin ni ti da cross puin mi zui ro se ati pathian na kong chu ma ni cross put zel hi ani man lain misual an khen be tu ten an thia tu cross an ma ni ngei an puthi ani cross a khen be tu ran ni awangin an thi na general vek ani na cross nge chu an ma ni ngei nan putangai tlatani ke ni po kan ro pui na te kan moi na te kan nom sak na te hi pathian Hnaih kan om turin kan vui le mangai ni pathian Hnaih tur chuan mani in phata kan thina kan thlom na cross kan putangai he kan mi hring lui bol lote kan du dan le du thlan na bol lo tak te hi ni tin harala mani in khen be zela lali suan thluk lu hi kan ti tur poimo tak lo ni ta ni apangana chuan ring tu ta in khom na tel pathian Hnaih tura taksa ngei pen chu hi ring tu ta kan ti tur ani hei ko kan upa pakhat chuan heti hian a soyan dia kum som likal ta ka pian thar atang khan rol khol na lian tak thina emo nanna wang ani lo chuan in khom ka thul ka hrelo wati pathian hi bun tina om kan ti ama ro chu ama pol tura in khom a ko khan ho ne na hen om thin chu wangin pathian o hria ama nai kan du chuan biakina kan kalfo hi kan ti mak mo ani hebrai bung som cha som ni la panga a chuan then khati dananga kanin khom te ban san lovin in fui ton zo kang u alo ti ani hin ko khan pa te zinga mi siprian na chuan hati hian ati anti mi in ko khan hi nu anga anei lo chuan pathian hi pa angin nei thei lo bang anti ko khan in khoma kan tel hian kanin chem al tona midang kan chok pura keima ni ngei po hi kan lo chak thar thri ani athu le hla kan in pol khom te hian keima ni kan hriat lo lai nas takin pathian min lo Hnaih tir thri ani parukna chuan bible ngai nat le tong trai bible hi pathian tho khuma pek ring tu te tharau lam cho ani thuril tu pakat chuan setena chuan bible laturin a be chia bible chuan pathian Hnaih tir chi ati ni tin cho ei ngai lo taksa chu alo chak lo tel tela alo thang the lo thinang hian bible chira zir ngai lo nun chu alo chak lo tel tela rin na kunga po athang the lo thi ani mitam takin bible chiar kal nam chi ta bible chiar ai chuan thil dang min oi tlei thei tu phone te computer te tv te en nan te man nan te hun kan khoral na sata em then khata pe hi chuanin bible chiar chang po kan hreto mang lo ani Kristian Thalaite he bible chiar na konga hian kanin enfi angai khop mai ahu hoa ko khran ho in khom na te in chuti rualin
KTP in khom na te fellowship na te poniang chuti nga pathian pol ho nuam ti em ma se fian riela pathian bi na chang khremi lo te po om theri Bible chirina azom tata chu fian riela tong trai hun man hiani Bible kan chir hian pathian in kan hne na thu soya kan tong trai hian pathian kan bi ani chuwangin tong trai ngai lo fian riel nei ngai lo ring tu chuan pathian bitlem ti na ni Daniel nun te po khan ngai du ta ila Daniel khan Jerusalem lam hoin ni tin voi thum atong trai thian ni kha Zan kan mu do na te jing kan tho ni ma te khunga te kan tong trai thin din chu mai pila ma chuan chu in khoma te po tong trai na hun kan nei thin chu mi pila ma chuan keima nia fian riel tong trai na hun kan in siam hi poimo khop mai Turiel tu pakat chuan heti hian atia kan tho chu atangin som pakat kan pe thin amaro chu keima nu na chuan ka hun mana tang hian soma pakat pe ka du tat ati ti chuan nikata darkar som ni le pali huna hian darkar ni le achan ve hi pathian pol nan hun ka bang thin ati nikata darkar som ni le pali a hian minute sang khat zali le somli le pali om pathian pol nan minute engzange iman ve pathian pol nan minute engzange iser ve mani thap in zota Bible cheer trong trai tai ma ila pathian kan hlat ngai lawang atop pera chuan pathian mangai na le that na hi ring tatila apol turin omila ama chuan kan namo chan na omni ti ri in pathian in nai zelang u o khati zong kha kan thupui KAIHHRUAINA buina ron soi chu nia soi ho tu hi pakhatna hian Kristian Thalaite hian pathian kan hnain kan hria em tunaya pathian kan Hnaih Theih dan tur nia kan hrita piang soi ho te u tunlai Thalaite hianin pathian hi kan Hnaih tok lovem o tina rilru te kan neya hemi chungchanga hianin ka rilruwa pitera alo langa pitera khan lali suwa azuya lali suwa kebula om khachun a huai sen khop mai lali suan athi tur thu asoi lo khan lalpa ihne na chuan i thi na pianga ka thi ve anga ti tin chu mai pilama chuan lali su an man don po khan lali su bula la om ta po khan ala huai sen ani khan dai point ti mai te ang amaro chu lali su an mana heta mathai ji ka petera chuan lat takatangin azuya ati to wa kha chuanin petera khanin mei chema a po alali su kha a phat char char ni kha kan hrio me tunlai Thalaite kan nuna hian KTP rong bol na ate KOHHRAN rong bol na ate hetiang kan omna chuan a bial in klo ate poniang branch in klo ton ate poniang pathian hnaia kan omna hi chuan anuam kan ti pathian kan hnai khop mai tiru amaro chu ni tina kan sum don na ate tin kan na tho na te poniang kan thinen khoilo kan kal na ate kan picnic na huna te po titeang henga hian lali su kan zuina pathian kan zuina hi ala thinem o ti da karil ru om thin peterang khang kan lo zui hlal du kong ti te po hlom thinin ka rian chu wangin mi te ma khovel mi te ma an lali su kan tran ngam lo fo khovel mi te ti angin ti ve me kan chi ngani chu wangin khovel mi te la ka hian dang lam ngamila ti chuan pathian kan Hnaih Theih don ani apan hi na chuan pathian Hnaih Theih na tura Bible chile tong trai poimo zia soi ho te u ti ania kan thupui soi point ruk na khan chin takin kan ngai thlatwa kan Bible chile tong trai hi chu ring tu tan a kan tharau tan chak na ani ti po kan thachau ome
thil pakha kan soi du chu he kan Presbyterian KOHHRAN chuan Sunday school no pang beginner training kan kal chawa chu tinga chuan thathum chung zir thathum dan zir kan ti kha ang chi kha kan zir thiani khang han pathian thu Bible kan bai ha thina kan no pan lai chuan khang kha kan bai ha hun lai khan apoi mona kan threlo amaherawhchu kan puitlin huna pathianin nungin thua soi thina ni tin chu mai pe lama chuan kan pe lo chunga Bible kan siate po hi ahuna pathianin aron te nung thina ni tin chu mai pe lama chuan in trong trai sak ton te po hi apoi mo khop mai kan unaw te kan thian te mundang te ong te po niang tin dam lo te po niang tin rongbol achuak te po niang khatiang kan trong trai kha apoi mo khop maya ai trong trai sak to na kha chu wang chuanin a trong trai sak mai pe lama a trong trai sak tu te po hianin chak na tharan dong thina ni tin mi hring kan ni ya lungai ni le lom ni nei kan ni kan lom lai le kan lungai per lai po a pathian hena trong trai hi ring tu te kan ti tur poi mo ta ani he top pera chuan ti tak zeta ama bia in khom te thin lung lei bua hne na trong trai te a o khra tura Bible chhiar te hi pathian kan Hnaih Theih tura man ro poi mo tak ani ti kan hriat a poi mo khop mai kan thupui zirte lalpan kan zawai tan mal min som sak theu ro se amen